ole invain che baile ve kule mana hian thingtlang kho pakhata chuan naute Hmeichhe hi alo piang chuaka chu naute chu alo piang chua tang chuan vanduai na ten an lo umzi ngale mo ti mai turin a piang chua nu re lo te a chuan anu chu aboral zuita a naute chu a hminga tan uchei ti in an phua saka vanduai thak takin anu chuan boral san ngal ma se uchei ero chu naute shi sele pian thadam mai ani hlawa a pian hlima anu a chan ngala wang chuan angel ten lo khonga in ama chu mal sum na an lo hlan bi ke moti mai turin a ja bel lawin amudu em bukani naute ti nuam le fel tak mai ni ma se uchei chu a khongai thlak ve renga apa po chuan a man chuang lawa ni tin na thoka akal chwa je langai wang chuan an then umami a hana piang mai chuan an lo in choka amero chu uchei pa ubina chu kar khadon don te an na thona lama chuan a thang bo thin te angaya wangin an then ho tam po uchei I no chen terep te mai zana le je lo boy pui chu thil har sa le hau tak tak mai alo ni ve je la chu wang chuan ubina chuan a farnu nula oma I chu afanu uchei I lo engol sak tur le engi mo chen chu an ma ne chu lo umpui ri turin angin ta top mai ani omai chuan nauti khongai thak tang mai uchei chu duar le mangai takin a engol chho tan ta a uchei dan chuan anu ang maya ani a uchei chu chu te shain a bol faya uchei chu a khonga awang chuan nadang a thodon puin uchei chu chhuada te thutir mai lovin anunga apua a na a thopui top mai thinani oma in duar le mangai taka a engol na noya chuan naute uchei bo chu shisel takin alo chang liam ve zela omai chuan a mangai awangin uchei chuan omai chu angai na in anu tak tak angai hialani obina bo chuan afano chu adua tin a mangai tak zeta an na thuna hmuna changa alo hove chang chuan atam the ang ber afanu kyanga chuan a huna mang thina uchei le afarnu omai bo chu thile ngun te thil dang anlum tur zong te a hun sak zia thin bokani obina chuan afanu kyanga omna hun chu anga lo awang chuan in lama a chung na chuan am takin afanu kyanga chuan hun a mang ve thina zana pu aman uchei chu mutpuin ajin na chanchin te a shil thina uchei chuan ngai nom ti takin alo ngai thla a amit meng zaw le moi tak mai chuan apa chu uluk takin alo mel kal mai thina apa bo chuan afanu chu mel tha ati in a chuang ruwiau thina ni anu in apian hlima boral san ngal ma se omai le obina ten duar le mangai taka an engkola wang chuan uchei chuan nu anei lawani ti po shilawin lim takin a hun chu alo mang chho ve zela ma se kumjuk alo len chuan thilen kim mai chu alo danglam zota duat le mangai taka engkol tu omai chuan a mangai tak mi pa tung ve in pasala anei alo hun ve ta a an kho then ommaya chuan pasala anei dona lo thei lovin uchei chu akal san mai alo ngai don ta ni nu ang chia a alo en anga em oma in pasala a han nei tamai chu Hmeichhe naupang tereu te uchei chuan a hre thiam lovin alungai lutuk chu nilengin a chap tamaya obina chuan a fanulungai zia chu a han mo chuan shi omati in a twar thei talawa chu wangin uchei chu duar le mangai taka engkol thei tu tur nupui nei le mai tha in a hre ta a ti chuan an khwami nula pakhat adai chu nupui tan anei vele tani adai chu a felin obina dan chuan nupui thatak mai ani a uchei laka po chuan a fel ema bazara te a shwaya tlereu tele naupang lom zong thil dang te a le saka asam ti po chu uluk tak le moi takin a phiar sak thin boka uchei po chuan adai chu angai na in anu ang chein a en vele ngalani afanu in duar le mangai taka engkol tu nu a han nei le ta chu obina chuan lom omati in a hlim tak zeta afanu chu ngai tu angai mi alovin
sumdawngin akal chuak le zel thei ta a tuna ri chuan adai chuan uje chu adwa ta a hmangai em awang chuan akal chua chang po chuan ngai thatakin ngai tua mi alovin akal chuak thei thin ani amai ro chu hmeichhe naupang tereuh te mai uje chu vanduai tur bik reng reng alo piang emaw ti mai turin thlakua alo ral le hnuah chuan thil engkim mai chu alo danglam le zo ta adai le obina chuan fanudang an nei thar ve le ta a ama fashin nge a han nei ve ta ka chuan ada in uje i a en dan chu alo danglam ngal veka uje chu angai thelo chu tin hote ti ha ti avin le shep shep mai thina uje chu hmeichhe naupang chau lani ma se atana thil ti har sa tak tak na ha thlak tak tak te thotir aching tran ta ni obinala chu achum dona thila kar khatlai mai te ajin chuak reng mai bok chi anin chunga thil thleng chu engma a hrengai lawa uje la chuan apa kyanga chuan engma a sui ngam bok chi lawa ngoi ringin anu shon ada in ati dan chu atwar ngot ngot na ringot mai ani adai chu hmeichhe fing phakar tak mai ani a obina ina alo ho chang chuan uje laka chuan aswar ngai mi alawa ahma angkhan dua takin a engkol thina ma se ubina chu ina re tak a man ngai si lawa ubina na thoka akal chua le vele uje laka a dan thalo tak mai chu atilang chuak le ngal thin ani aman note alo pom bok nen chu chuan lama mangin adai chuan in chu na tho vele pur lama na tho ngai reng reng te po chu uje chu a tho tir zel to maya uje chuan engma asui noi ngam ngai lawa ada in ti tura ashilanga piang chu ngoi rengin ha ati ve zela ma se chu ti chung po chuan adai chu achunga chuan ala fil ngai chuang lawa achang phe chuan e tur te po api thadu ngai lawa chu hmeichhe naupang kumrian mi lek uje chuan makati in thok le khata anu achunga a han swar ta em mai chu a she thiam lo hle ni ma chi apa alo ho chang pu in a lo hlana alaka anu shon dan chu uje chuan a se chuak ngam ngai mi alawa a chan chu apa chu rei tak ina chuan aum le man don chuang lawani ti a sia a apa a jen chwali huna ahma ai ma in anu shon adai chu achunga chuan aswal zwal chu kang ti alawa chu wangin engma asoi chuak ngam lawa ngoi rengin athil tor shom tak mai chu atwar ngot ringot mai ani hunte alokal zela kum enge moza dalaw liam le hnuwa chuan adai le ubina te fanu ogei po chu hmeichhe naupang alo ni ve ta a anu in a en dan chu adiklau em awang chuan ogei po chuan a u nau nu uje chu aron musit ve em ngal ringota nu po inei velau hi ti tele kan chia hlo ini hi ti ten chung kam moi lo tak takin a chung khum fo thin ani zana te chuan ogei le hmeichhe naupang dang arwal pui ho te chu ko zol vela te chuan anin fiam ho thina chuti lai chuan uje ero chu an singa po chuan tel ve ngam lovin kil khada chuan in thlashung emin ngoi ringin alo thu thina chuti chungpo chuan ogei chuan a unau nu uje chu vakokin ente u so kan chia hlo ni chu nu po ane velawani ti ten a thian te chinga chuan a han sui vel thina a thian te ho po chuan uje chu lo nui zat ve in uje ta na shom tur tak tak om chu an ching tlang hle ni anu in thileng ma ati tir ve ngai lawa wangle uje chu an chia hlo chora an chor tlan ringa wang chuan ogei chuan ti thiam engma ane lawa hmeichhe naupang lian ve do tak ani to hnu po in ama ina ke tak nial po ala chil thiam lawa anu nen chuan uje e rong bo sa an eya uje chu sa thom hnu anin bela chu mai po chu ala ni lawa thil an hanei don reng te po chuan ogei chuan uje nena chuan heng e tur te hi e ve du ni chuan ka kut hi min silfai sak ma sak phot turani atila thina uje chuan atnial ngam ngai lawa chu wangin e turte a e ve theina turin a unau nu ogei kunbal te chu uluk takin puan fain a shuk sak ma sak phot thinani obinala chu sumdawng thila ajen chwa reng angaya wang chuan
in chunga chuan a tlem em renga alo hove chang la in nupui le fanu chuan an mi zia an thup thi amin uje laka chuan an sualna chu an lantir ngai lawa an in thup ve tlata chu wangin obina chuan a in chunga thil thleng chu engma a shelawa fanu uje in atuar na sa hle ni ti chu a she ve lo reng ani uje chu me che tai matak mai hi ani ve renga jingkara ma taka athawa ti choi turin luya akal thina chuti la chuan a unam nu oge ero chu kodlai vela chuan lo infiamin a thian te chu a in ti buai pui fo thina akal na lama pianga chuan mi tu ta na buai na thlem tu ani reng thin bokani ni kha chu uje chu an na thon mona changa in lampana a homek lain kalkonga chuan pitar pakhatin boma thei tam tak mai riti mel taka alo choi mai hi amuta ama chu me chengil nei tak mai anyangin chu pitar chu akal pel mai thei talawa pitar ne na chuan kapi ithil choi kha itan chuan ajitlu tukani khamule keman kalo chokang che tia soin pitar kuta tang chuan abom ken la chu alak sakta hlim takin in lampan chuan a hon pui ta pitar in bul an thlen chuan pitar chuan uje na chuan lom thu a soita kalom hle mai mami ifelin itaima katitak zetani ichak em ai buk chi ipa tu nge ni min han shirte atita uje chuan sumdawng obina fanu kani ti in alo changa pitar chuan obina fanu moi ni ipa chu min lo bia kang che ipa po mi thatak ani lom nang po hian I chuna ni nge don hi rem changa in ina chuan kan lo la leng don nia atia ti chuan uje chu in lampanin a hong ta chumi nu kar khat nu vela chuan ni khat chu uje ite na chuan pitar le afa pa tlangwal mel thatak mai jem sa chu an lo kal tak taka pitar chuan uje pa obina ne na chuan afanu uje in ajan pui thu te chu soin afanu chu fela ati zia te han sui masa phota obina te na chuan afapa jem sa chu khopui lama sumdawng thin sumdawng lian tak mai ani thu te soin afapa tan chuan nupui thatak me che fel le rilu thatak an zon thu te a soita uje chu awe khan huna chang khan me chengil nei le tai matak mai ania wangin mawatan alo it ngal em thu te soi ka jelin afapa jem sapo chuan uje inupui ta na nei chu alo nial bik lo thu te asoita atira chuan athusha chuan obina chu achungin soimai turpo ashelawa achan chu afanu uje nen chuan pasal nei chungchang chu an lo la soidun ngai mi alawa chu wangin uje chuan adu don nge don lo ashelawa amma athutlu na lo siamot mai chu a she ve dewa ma che james chu tlangwal fel le rin tlak tak pasalata na thatur tak ani ti a han sha chuan afanu uje I pasal tur chuan a it ve viau mai bok chi chu wangin uje chu ati ti pui ve ta uje po chuan along nyal bik lawa ti chuan anin biak rem nu in chumi nu thakhat ara le nu uje le james chu anin nei ta ni James chu sumdawng lian tak mai ani wang chuan anin ne na po chu ropui takin an loma in ne na te an zo fel nu in James le uje chu James sumdaw na mun khopui lama chuan an kal don ta chuda chuan uje chuan anu shon le a una nu shon ten an mo chita an ti du da na jong te chu kal sanin nun nuam tak mai awe khatnan along mang ve tan ta ni adai le oge chuan uje in pasal fel le hausa tak mai a han nei ta chu lompui ne in an lo I sik le ngal em jingota engtin nge kan chia hlu nula ve mai uje hi langwal hausa takin nupui ta na ane du jok le uje hi mi jong ten an ngai na bik mai hi amak ngot mai doi thil te hi ane te ni hia lo mo ti ten thalo tak takin uje chungchang chu an sui dun le velani anu fa chuan an soi duna an lung a oi thengang lawa uje I an I signa chu alo zwal tel tela
Masi ucele apasal James te chu an khwa changa hlatak khopuya anumdai awang chuan an chunga chuan thil thalo engma an ti thei chuang si lawani ucele apasal James chu hlim taka in ne zelin nupa in hmangai thiam tak mai an ni a thlapwalai mai anin ne ve nuwa chuan uce chuan fapa duom tak mai alo hring chuak ve ta a an nam dan anga nautilum na hun an ne do na po chuan anushon adai chu som du lovin ama duan le hmangai takalo engkol thin tu apa farnu omai chu asom ta joka uce itinen apan ma chuan omai chu thilbek sang sang akentenen aunau pa obina ina chuan alokan ma sapota adai le ogei chuan longmu in an lo thiek le ngal em ringota an lung oi lo lutuk chu an thin rim an lo inso le ringota ni hun te lo kal zelin tuna chuan ogei po chu nula puitling tak tak pasal nei rual alo ni ve ta a an khuami tlangwal fel le taima tak mai Oliver te chuan nupui ta na ron bia in anin nei ve ta a Oliver chu mi pa fel le ril ru thatak mai aniangin anupui ogei po chu alo duatin alo hmangai viawa ma che ogei ero chu me chepa ngai ani ve miao si lo chu wangin anin ne atanga reibo alaral ma chuan buaina neu an lo nei tan ta a Olivera an na thona hmona changa chawle ril jam taka alo ho chang po chuan ogei chuan eitur engma alo siam ngai lova Oliveran thinjim lova thataka a han soipui chang po chuan ogei chuan lo she thiam du lovin apasal Olivera chu zalo emin nasatak takin alo tongkhum le chia mai thina eitur tui tak I eidu ni chuan keima min phuta min soi sel ngal mai lovin poisa tam tak thok chuak la eitur tui tak te chu nangma nei ve mai da che ti ten nupui ani na nga amo phurna po shelavin apasal chu za lo takin alo chang lian se mai thina athiam lo jong ni ma se angoi du ngai mi alawa atoba Oliver chu atlom joka atang le nge thina ni anupui hmangai na wang chuan Oliver chuan tor sham adulain anu le pa te ro chuan theilo chin an lo nei ta a an mau nu me zia thalo tak mai chu an tua reng thei talawa ti chuan pa ber chu obina te na awakala obina te na chuan an fanu ogei me zia chu tor theilo khopa thalo ani thu te chu awa soi ta veka athusha chuan obina chu ati zakin soitur po ashelawa an fanu ogei I athachiat em chanle nung changmoi po asya lo na chan chu ada in a engkol dani na cher lo wang veka ni te chu ashe thiam hal veka a ombo thin lai zong khan anupui adai chuan uchei chau chu nasa takalo chorin ama fa ogei ero chu adwat nawin engma ati tir ngai lawani ti tuna chuan ashe thiam ve ta chi a uche iti shom adulwa da wanga ama fanu ogei engma ti tir lawa adu dan dana alo tar tir mai wang chuan afanu ogei in pasal a han nei ve meu chuan a pasal chung te ta na har sana thlen tu mai alo ni ta ni ogei la chuan in siam tha reng chu atum lawa a thachia na chu azwar te zo ke moti mai tur hi ani a pasal in ha taka a tholo chang chuan ompui te ala ta vela nula kum chom barian mi fel tang mai chikai chu a thu a zong thok tur chuan arwai ta ni athil ti wang chuan ogei chuan in thiam lo na le za na la chu ala nei mi alo le ngal an mau nu omda na wang chuan Oliver nu le pa te chu an mang angin an lu a hai tak zet to a ma che ti ngai na an re chuang si lawa a chan chu an fa pa chuan a chen big miao bok si lawa ni ogei in na thukata na achor chikai chu me che fel le tai ma tak mai alo ni hlawa zinga ma tak taka thowin in chung ba te chu atifai chunga erung bola chu athiam em mai bok si chu wangin ogei chu fel lo em ma se Oliver anu le pa tan bo chuan tlemin an muam ve ta dewani chikai chu na thoka achora ni ti chu ogei chuan ashi em mai le ngal alaka chuan aswal thiamin thil engemani chete ti swal ane zeu po in nasa takin an khum chiama
chikai bo chuan shi ti chang anga in chuale mai te adu rum thina ma se Oliver anu le pa chuan reng tura an ngena wangin a ve sham chawani kum khatlai mai chikai bo chu anina chuan alo ve der tua ni khat chu oge ipona pa chuak chuan chika I alo luak lai hi awang muta a enga tinge khala ya khan ilo luak jingota I choplu tu mai nun dan moi po ishilawani he ina chang hian chuang ngal wadru na thok tu tur chu mi dang kala le mayang ti in a an khom ta tuara a aurin ema wang chuan in chunga changin a thom po chu an lo she phak ve ka a thom chu sia in a basal Oliver chu rang takin po na chuan a lo tlan chuak ve ngala oge ma dak chuan a ron dinga thinrim taka oge churon kokin ani hi khoya ma akal chuak lawang nangma jok hi kan ina chang hian I chuak jok don ani engtika emo ila insiam that ve mai be sein kalam mak ve sham che a ma se tu na chuan ka be dong tu ni nang hi chu engtika ma in thlang danglam ngai lawang inung chang moi lo le ne omlu tu khi ka kham tu ni ka twar thei to lo che inu ne na vakir le photla ti chuan an ne na chuan nung chang moi te me chia in ati tur te wajir ve photang che chuti huna chuan iphu tok pasal ila nei vele dunia ilaka hiang ka beidon ni ema wangin ge chuan isya lovin nupui kalau nei der do ni chika in chunga lo walu jo karun lut ve watang atita a oge chu ashil hailu tuka suimai turbo ashelawa a chong thei te lul thin ve nen don tuma hi chuan chong thei lo ang mai in angoi karamaya Oliver chuan zoi chun chom le chelin I thom no ti va pekla inu ne na hongal nal nalang che chuan he hi lo she lo ro kanina hiam buana siam tumin voi khate po lo kir le to reng chuang che Hmeichhe him pu zui zel ka du to lawania ati ta pia maya oge iri runa lutuk le shil hai lutuk chu le ya chuan a thing noka avoi khat nan lu che takin a chap ve ta zoi maya tlai to ma che avoi khat nan ati swal chu a thi chuak ve ta Oliver chuan a ma ma wangin engtik lai bo in ado thei reng duranga alonga ya ma se alo swal derani ti chu tuna chuan chiang takin a sheta a inchir tak zeta ma se inchirin omzia ane tolawa engma achiam thathei tolawa ni ti chu ama chuan chiang takin asiani achunga thilthenga chuan oge chuan tu ma thiam lo tu reng ane lawa anung changmoi lo tak maya achim du lawa wangte midang te nuai chia a angam jong te na tak taka achong khum thina wangte le mi chunga alo swal thin ema wangte in tuna achunga vanduai na thil thalo tak alo thleng ve ta ni ti chu pomma se ariru chu adam chuang si lawa alungai em ani Oliver chu thinrim hle ma se chumi jana chuan oge chu anla no chuak mik lawa jan kha chau aria chu anlarem ti sakve shama a chan chu khuwa alo lai to bok nen a thom no te ne na lai to taka han chwa tir chu an she ve dewa chu wangin Oliver chuan chumi tu ka chuan Oliver chuan anupui hlui oge chu a thom no te nen anin lampan chuan akal pui ta a pona chuan obinale adai chu an lo chuwa an fanule Oliver an lo mu chuan mak an lo de hle maya engma an soi ma chuan Oliver chuan thilom cha chu a han soi chuak ta a zebreng hi tulin ka shelawa in fanu uge mi chia thalo tak mai hi ka twar thei to lawa chu wangin hun engemo chengkal ta chang khan ompuya ta na alak nula chikai nupuya tang kalau nei to ni tuna chuang ka twar thei to thlor lawa kanin ne na hi atop to ni aron te ta a obinale adai chuan soimai turpo an shelawa an lo ngoi renguta Oliver ale le nuai ro chuan obina thinrim lutuk chu an zum zau to lawa anupui adai chu kokin heng thil zong hian amo phur tu chu nang hi ni ifanu hi idwatin imanga big ema uche kha alaka iswalin ilo ti du da thin hle ni ti hi tu nuwa are chuak ve chawani mase uche iti du da idu wanga oge I chormia lo hi iti swal ta ni adu da nin I omtira nung changmoi bu ashelo chu ni hi
lal vanduang main I tira ma se ara chua chu han en ti tuna chuan atwar du chu nangma le I vanu hi in lo ni ta ni hi eng ma soi tur ka nei tu lo in nu fa khan in du khalo soi chun zong ve to ro u ti in thin rim takin in chunga chuan alu santa a adai chu angoi renga obena chu engtin ma achang le ngam lawa achan chu thiam thu soi tur eng ma anei miao lawa tuna chuan alo ti chuan hle ni ti chu ain re chuak ve ta uje kha a fashion ani wangin a chhurna sa em a ma se chu chuan uje chu chelna le taimak na te siam sak jokin atu pa pasal thadak nei pha nan amang ta hlawa tuna ero ama fanu oge ero chu alo duan bi ka wangle alo chhurngai lo wang chuan milak lak lo taka lo chuakin a pasal te ngi bo chuan du lovin an lo no chuak ta hial ani ti chu chiang takin asia a poiti in inchiriao ma se atlai lu tuk tu a asu to si lavani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e thon thu ngai num tak tak mai kan ngai thak thin ti hi zirtir nei thatak tak an yangin a zirtir thatak mai ti hi ngai thaliam mai lovin ke mania lo siang lu tin zir chua tum thi ni la thon thu ngai num tak kan ngai thla kara zirlai thatak kan zir chuak don ti na alo ni reng don ani ole tuna chuan pathian thu thiang hlemi elo ngai thla ho leng u sam number somthum pasari na chang somni pathumna chang hian kan chiarange lalpa chuan an kalna tura ashwai thina adu zong ti tu te chu aveng thin kluma sela an tluhlen lawang lalpan akutin achel reng si a naupang kaloni to a tuna tar kaloni ta a nima sela mi fel chu kalsana a ka mungai lawa athla te chu khon po ka mungai heklo he pathian thu kan chiar ta ka chang hian I chuwa rim tu te ama thi tu te ni hlozia kan se thar le theu do nia I chuwa nei tu kan ni na du tok mai lovin athu oi tu athu zum tu le ama hmangai tu ni theu tu mila mi tu ma in kan thil thilai min hulo po ni se thil thalo le deklau chu I chuwa kan hmangai na le kan chi na wangin kal san ngam je lela ti chuan kan chunga lalpa alo manga taksa le tharawa a chen sil na le amal som na dong tu kan lo ni zel do na ni